Umm. Kan hun te kan lo tan tawh dawn mai ang a, eh midang a rawn lut tur kha chu rawn lut ve zung zung mai se la, eh a hmasain zainah a rawn tel ve zawng zawng te eh Lal Isua Krista hmangin chibai kan buk leh duh chu a, eh ka lawm hle mai a zanin rawn ngai pawimawhin rawn tel hi. Tuna mi hi eh EGF a ni lova eh a combine a ni lo bawk a, EU pual a ni tih kha min lo hriat sak leh ta ula, Mizo tawngin kan ti dawn a, eh zainah hian free taka rawn tel turin, rawn ti theuh turin, eh rawn share ve theuh turin sawm duh cheu a ni. Eh chuanin zainah hian thil pakhat rawn sawi leh lawk a duh a, kan EGF pahnihin rawn tel ve a, EGF ti ila eh keimahni in senior chiah kan ni ang chu. He brother Fakte leh sister Dindinin min rawn telpui ve a, ni hi min pui turin ka sawm a, eh chat velah te pawh khan min rawn pui turah eh ka ngai a, eh chutiang tur chuan engemaw harsatna neuh neuh kan neih chuan min lo puih theih takin tih beisei te pawhin kan sawm ve a ni a. Chuanin zanin kha eh chat hmang khan sharing kha kan nei leh dawn a ni. Eh chart ah khan eh kan EGF lam atang brother Fakte khan eh min question kha min lo dah sak zel anga chuanin chat ah khan kan piang a, amah chu share duh nei te kan awm a nih kha chuan eh keimah maw kha private emaw ban phar emaw khan min lo hrilh ta mai ula ka lo hre lo nih chuan private emaw group chat kal tlang emaw khan min lo hrilh zel mai dawn a nia. Hmun hrang hrang atangin kan rawn kal khawm a, SLTC campers ang te pawh kan rawn tam viau mai a, Zainah hian eh kan lawm hle mai eh Pathian thu chak a in rawn kal khawm thei hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Zainah hian eh Bible study portion kha Mathaia bung 14 chang 60 atanga chang 22 a ni a. Eh tawngtaina hun ka hmang dawn anga ka hman hmain Bible chang pakhat hi kan chhiar zuai ang e. Eh, Psalm 145 na hian chhiar duh ka nei chu Lalpa chuan a kotu zawng zawng te chu hnaih thin a, tih tak zet a amah kotu te chu ti a ni. Lalpa chuan amah kotu zawng zawng te chu hnaih thin a, amaherawh chu tih tak zet a amah kotu te chauh kha hnaih thin a ni tih kha kan hre thar leh dawn a ni. Chuvangin Zainah pawh hian eh, kan tel duhna chhan, kan tel duhna thinlung te pawh kha tih tak zet thinlung kha lo nei ta ila a tha awm e, kan join zelin ka hria a. Eh, Dindini leh Brother Fakte kha eng emaw recording neuh neuh vel specific recording tur a awm a nih kha chuan min lo hriat sak mai sela chat YouTube lamah eng emaw zawhna nei te an lo awm thei a chuanin Zoom lamah zawhna nei te an lo awm thei a eng emaw harsatna leh kan member awm zat te pawh kha a peak in engzah nge kan nih a eh a boom laiin engzah nge kan nih a, lowest ah engzah nge kan nih a tih ang chi te kha min lo eh kan hrilh chawp chilh lawk duh a ni e. Eh kan tan hmain Pathian hma kuin lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu Lalpa i hming kan fak a che, zanin a i hma kan rawn kun hian Hun tha te, hun lawmawm te min siam sak a, Lalpa. Keini mitling lo tak tak te hi Lalpa, hun tha leh hun lawmawm min siam sak a, nangmah auhna hun te min la siam a, i rawngbawlna hun tha te min la pek avang te in lawmthu kan rawn che. Zainah Lalpa, Mizorama EU te chu Bible study turin kan rawn kal khawm leh a ni a. Lalpa i awmpuina leh i kaihhruaina kan rawn ngen a ni. He kan Bible study tur hi nangin a min telpui loh chuan Lalpa dik lo tak a zir thei a ni a. Khawngaih takin Lalpa i thlarau thianghlim kan sawm e. Keimahni thinlung theuhah nangin chi engin min rawn tuhsak leh la, lo tel ve turin kan sawm che a ni. Khawngaih takin nangin min lo telpui leh ang che. Chuan Lalpa network, internet connection chhe neuh neuh lakah nangin min veng leh la, Zaina tel te rem i tih chuan hlawkna kan chan theuh theih na turin i khawngaihna kutah ka rawn inkawl tir e. Engkim i thu ni sela, heng zawng zawng i fapa Isua hmingin ka rawn dil e che. Amen. Ale. A lawmawm e. E, kan tan deuh nghal mup mup reng a. I kan portion kha Mathaia e, bung 14 chang khat atanga a Chang 60 atanga chang 22 kha ni a chat a kan hmuh ang khan eh eh zaninah hian chhiarna hun a hmasain kan nei zuai ang a, khami chang pawi te kha kan ti dawn a, amaherawh chuan eh khami chang kan portion hnu lam te pawh kha rawn sawi tel zeuh zeuh te kan nei dawn a ni. Chu chu kan lo inhriat thiam atan kan portion bik kha chu chang 60 atanga chang 22 a ni. Ka rual hian nangmahni awm hmun theuhah khan rilru khan min lo chhiarpui ula tha awm e. Mathaia bung 14 chang 60 atanga chang 22 tlangval hausa mi pakhat a hnenah lo kal a. Zirtirtu chatuan nunna ka neih theih nan eng thil tha nge ka tih ang? a ti a. Ani chuan, Thil tha engah nge mi zawh? Tha chu pakhat chauh a awm, nunna a luh i duh chuan thupek chu zawm rawh, a ti a. Ani chuan, A engte hi maw? a ti a. Isua'n, Tual i that tur a ni lo, i ui re tur a ni lo, i ru tur a ni lo, dawt in i hek tur a ni lo, i nu leh i pa chawi mawi rawh, tih te leh, Nangmah i inhmangaih ang i ni veng te i hmangaih tur a ni, tih te hi, a ti a. Tlangval chuan a hnenah, Chung zawng zawng chu ka zawm thin, enge ka la bak? a ti a. Isua'n, That famkim i duh chuan kal la, i thil neih te hralh la, pachhia te pe rawh, chuti chuan vanah ro i nei dawn nia. Tin, lo kal la, mi zui ang che, a ti a. Chu thu chu a hriatin tlangval chuan beidawng takin a kalsan ta a, sum ngah tak a ni si a. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Umm. Zanin hi eh group kaltlang vel khan kan rawn sawi lang chiah lo nangin eh evangelistic bible study kan tih tur ang chi kha a ni a. Bible study pangngai nen khan a danglamna a awm chuang lo a, amaherawhchu a passage a kan eh a passage a kan thlan dan a zir hian evangelistic bible study a nih leh nih loh kha a hril mai a ni tih kha lo hre thar leh ula tha awm e. Zainah thupui atana ka rawn thla chu inpumpekna thinlung tih a ni. Inpumpekna thinlung Chuanin a literary forms kha kan hria anga Zainah hian OIA patran, Observation, Interpretations leh Application patran ang khan kan kalpui leh dawn a. Chutiang chuan observation te interpretation te kha Bible study a nihna kha rawn pawchhuak leh dawn a ni tih khan hre thar leh awm e. Literary forms kan tih chu history Isua leh tlangval hausa inbiakna kha ni tih kha kan lo hre leh anga tha awm e. Kan observation ah hian a thu kha kan chhiar theuh tawhin a rinawm a, zawhna vel hi ka rawn sawi zung zung a, observation in tang rei lutuk lo ila a tha awm e. Thu emaw awmze ngai hman nawn a awm em? Word hman nawn a awm em? Hemi passage ah hian chat hmang khan lo response zung zung mai ila tha awm e. Zawhna aw tak tak hi chu. Thu, word emaw awmze nei ngai hman nawn a awm em? Isua, Awle, a lawmawm hle mai. Aw, thu, word hman hman nawn a awm em? Tlangval, Aw, tlangval kha ni ta rawh. A awmze nei hrim hrim tha tih pawh kan hmu a ni. Awle, tha. A lawmawm hle mai kan response tha a. Ka sawi nawn leh ang hemi hi hman repeated words thu hman nawn kan tih hi ka nge kan zawnna chhan kher kan tih chuan hemi thu a hman nawn a hman nawn chuan sawi uar duh a nei tihna kha a ni. Thil reng rengah an hming kan sawi kan sawi chuan amah lampang kha sawi uar duh kan nei tihna a ni. Chumiah chuan tlangval leh Isua chungchang te, aw, tha tih te, hmangaih teng chi te pawh kha sawi uar duh a nei tihna kha a ni. Chuanin a dawtah thil tih, verb sawina hmuh kan nei em? Verb sawina hmuh kan nei em? Hralh awle hralh pe zui pe awle. That iPhone a dang pawh la awm nual a hek hek hek. Kan passage kha 16 to 22 kar ami kha ni thei hram se la tiraw. Umm awle. Uire. Umm. Awle, a lawmawm e. Hemi action verb kan tihna chhan hi hetah hian action hi a awm em em a. A hmasa berah chuan. A dawt atang khan ka rawn sawi nga nangmahni sawi tho kha a ni a, zawm tih kha verse 17 ah kan hmu a ni. Heng thupek sawm te hi zawm rawh a ti a, chuanin tual i that tur a ni lo, i ui ret tur a ni lo, i ru tur a ni lo, i hek tur a ni lo, a ni lo kha tir a sawi hmasa dawtah i nu leh pa chawi mawi rawh, nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh tiin a sawi leh ta a ni. Chuanin khatah tak khan khami hnu leh lamah khan i nei zawng zawng hralh la Pathiate hnenah va pe rawh a ti leh a ni. A hnuah chuan kan hmuh leh chu khami kha theih lo vangin mi hausa tlangval khan a kalsan ta a ni. Khami word khan awmzia nei riauin ka hria ka rawn bawhzui lawk duh a ni e. Tute nge he changah hian kan hmuh characters ho kha? Tlangval hausa an ti a, Isua leh mi hausa. Awle, khamite phani chauh kha kan hmu ni. Umm, a lawmawm hle mai Sister PCE an lawm e. Eh, amaherawh chu a chang hnu lam chang 22 hnu lam eh ah kha chuan a zirtir te kha kan hmu tel a ni. Kha kha chu kan zir eh tel amaherawh chu kan rilru ah khan lo awm ve ta se la, kha tih lai khan zirtir te kha lo awm ve ni awm tak a ni. A ni leh khawi hmun a thleng nge tih kha kan hre thei em aw? He thil hi khawi hmun a thleng nge? Khawi hmun a nge kan thiam aw. Chang sawm pukua tir lamah khan ale he hun kan la vak lo ang. Judai ramah tih ni chang khatna kan en kha chuan Isuan chung thu chu sawi zawhin Galili ram ata a chhuak a, aw Judai ramah tih kan hmu a ni tawh brother ending leh iPhone tih khan a rawn chhang a, Jordan rala Judai ramah chuan a kal ta a tih kha kan hmu a ni. Chuanin huat huai ho tih ang vel kha kan zir thla leh lawk ang. Chang khatna leh chang hnihna hi kan chhiar leh zuai duh a. Mi pakhat a hnenah lo kal a, zirtirtu che chuan nun kan neih theih nan eng thil tha nge kan tih ang? a ti a. Ani chuan thil tha engah nge mi zawh? Tha chu pakhat chauh a awm, nuna lui duh chuan thupek te chu zawm rawh a ti a tih kha kan hmu a ni. Isua'n eng thupek te nge zawm rawh a tih khatah khan lo sawi leh zung zung le. Thupek sawm kha vaiin a sawi hran lo va, enge sawi te kha? Rusuh tih kan hmu ni tawh hmasa berah uire suh kan hmu leh a. Thusawm pek tual hi that tur a ni lo. Aw kan hmu a dawt in ni hek tur a ni lo a sister te bawi leh sister le bai i nu leh pai chawi mawi rawh kan hmu bawk a pakhat a la awm i veng te hmangaih rawh aw le a lawmawm hle mai eh Thang kha Isua'n thupek zawm rawh a ti a, pahnihna chuan engatinge thupek kha zawm tura tihna chhan kha a tir. Khami sawi hma hret khan answer chu rawn awm a, engatinge thupek kha zawm tura tihna chhan kha. Aw, nunna a luhna turin a ni. Mi hausa in chatuan nun neih a duh vang tih kan hmu bawk a, nunna a luh theih nan tih kha aw tlangpui chu a lang chiang nghal ni tawh. A lawmawm e, chang 70 na khan kan hmu a nunna a luhna atan tih kha. Ani chuan tlangval khan a zawm tih kha Bible ah kan hmu a, tin Isuan chumi A zawh tawh chuan a neih zawng zawng hralh a Pathiate hnena hralh turin a ti a. Ani chuan Isua thupek chu zawm famkim thei ta em? Isua thupek kha zawm famkim thei ta em? SP. Thei lo ni tiraw? Chang sih pathum khan chu thu chu a hriatin tlangval chuan beidawng takin a kalsan ta, sum ngah tak a ni si a, a zawm famkim thei lo a ni. Awle, a lawmawm hle mai kha ka observation a ni a, observation khan interpretation te Bible kan zir dawnah khan min la pui dawn a ni, a chhung thu kha kan hriat chian hmasak phawt a ngai a ni, Bible zir tur chuan khami khan min puih ngei kan beisei a ni. Chuan interpretation ah kan lut dawn anga hei kan ti deuh zung zung anga kan rei lo tur a ngai ila share duh kan nei nih kha chuan kan share mai dawn a ni aw. Tlangval hausa khan chatuan nun neih theih nan pan tur dik taka pan niin kan hria em? Tlangval khan chatuan nunna neih theih nan pan tur dik taka pan niin kan hria em? Umm. A pawh sawi theih ang sawi phal ang aw. Isua kha chu pan ngei a. A pan lo rawn ti deuh tlat te kan awm em aw. Tlangval khan chatuan nunna neih theih nan pan tur dik tak pan niin kan hria em? Aw tih kha kan chhanna kha a ni deuh thuap a ni tiraw? Chuanin eh tunah chuan kan idea kan thawh tan ang, kan zir chiang tak tak tawh dawn a, tuna kan nun nen kan la theh khin lo ang a, amaherawhchu chu hemi hun laia ni thei awm ang vel te kha kan zir dawn a ni. He tlangval hi hausa a sum anga tih kan hmu a, ani hausa te hi enge an hausak chhan nia kan hriat tlangpui, enge an hausak chhan nia kan hriat hausa te hi. Chhiah tih te pawh a awm a tiraw? An hausak chhan nia kan hriat. Sum an ngah vang. Ka zawhna chhan deuh ber sum an ngahna chhan kha nge ni ang? Tiang zawng khan a interpret ta ila tha awm e tiraw? A zawhna kha chiang lo deuh hlek a min lo hrethiam ula. Sum an ngahna chhan kha ti zawk teh ang. Tunlai dinhmun nen hian eirukna vang a ni thei a, pakhatna an hausak chhan kha tunlai hausa te hi eiruk hausa zawng zawng hi eiruk vanga hausa nge tih te an la awm ve thei a ni. Aw, taimakna leh thiamna vang pawh a ni thei a ni tawh. Taimakna vang a ni bawk a, an eiruk vang te pawh kha a ni thei bawk a ni. Sum ngah turin an taima tawk, eiru dawn pawh ni se taimak chu a ngai tho in ka ring. Aw, taimakna chu a ngai hrim hrim tho a ni tawh. Thawhrim vang te pawh a ni thei a tih kan hmu a, thawhrimna la share duh kan awm em aw khami chungchangah khan. Enge hausa te in hausak chhan tlangpui nia kan hriat. Umm chhelna an chhel a ni tawh taimak piah lamah khan chhel a ngai a ni. Nikhat taimak vak te khan awmzia awm lo thei ni tawh. Enge hausa te in hausak chhan. Inrochun thil pawh a ni ve thei tho a ni. Awle lo awm e chhan hrang hrang kan rawn hai chhuak a, he hausa te hi hausak chhan hrang hrang kha heta ka sawi duh chu kan sawi chhunzawm nghal mai ang a, hausak chhan hi anmahni hun lai bik hian kei chuan kan sawi leh lawk ang a, ka sawi duh tak zawk a chu hei hi ni a. An thawhrim vang a ni thei a, chhiah vang te pawh kha a ni thei a ni. Chhiahkhawntute pawh khan hausa em em an ei ru ve tho a ni. A then chu an thawhrim vang khan a ni ve bawk a ni tih kha kan hria a ni. Amaherawh chu Isua hun lai hian an hausak chuan thu an awih avanga Pathianin mal a sawmna ni an ring thin a ni. An taimak vang te thuthlung hlui en kha chuan vanram ngaihna khan awm lova Pathian an zui tlatna chhan kha chu he leia malsawmna an dawn duh vang te kha a ni thin a ni. Chuvang chuan an hausak chuan. Mi felah an inngai tawp a, chutih rual erawh chuan an rethei erawh chuan an sual vang an puh ve thung a ni hemi hun lai hi chuan. Hna an thawk tha pheih lo, an that si, an sual a ni, Pathianin an chhia lo a ni, tiang zawng khan an ngai thin a ni. Chutiang a nih chuan he pa hian ngaihtuah thaila tlangval hausa pa hi fel a inti ve tawk dawn viau a ni tih kan hmu thei a ni. A hausak chhan chu ka fel vang alawm, dan ka zawm that vang alawm, Pathian thu ka awi vang alawm tih kha a rilru a lo awm daih thei a ni. Tha leh fel inti tawk tan hian Pathian hnung zui a har zia hria ni tawh. Fel leh tha intawk chapo tan hian tihna a nih chu. A chhan chu inngaihtlawm te tan lo chuan Pathian hi hnaih theih lo a ni. Umm awle ka lawm e brother Fakte khan a rawn pe chiang viau a, a lawmawm e zawhna a dawt leh kan kal leh ang. Khami kha kan hriat a pawimawh a ni hmasa a mi kha tawh. Eh khami hun lai kha chuan a hausa te kha chu an that vang, an fel vang niin an ngai a, rethei te kha chu an sual vang. Chutiang nih chuan kha tlangval pawh kha fel a inti tawk dawn a ni, a inphah hniam chu harsa dawn a ni, inngaihtlawm chu harsa dawn a ni tih kan hmu thei a ni. A dawt leh ah chuan neih zawng zawng pachhia te hnena hralh hi chatuan nunna neihna a ni em? Tawitein kan chhang lawk ang. Neih zawng zawng Isua zui tura neih zawng zawng pachhia te hnena hralh hi midang Rinna nei a ngai. A ni lo ni tawrh u. I neih zawng zawng kha va hralh tawp la Pathian te hnenah, tanpui ngai te hnenah vanram ka kal dawn tih la mu thlu awm veng veng ta la tawrh u. Aw le lawmawm e, hralhna pekna thinlung kha pawimawh ka ring. A lawmawm hle mai. He kan response tha a kan ngaihtuah chiang tih pawh hriat e. Anih chuan tlangval khan neih zawng zawng kha hralh ta sela chatuan nunna neih theih kan ring em? Thupek dang zawng zawng kha zawm tawh si a. Tin, Isua khan, Thupek te chu zawm rawh, ti chuan a tia. A neih zawng zawng kha hralh ta sela chatuan nunna neih theih kan ring em? Ring e tih a lo awm a ni. Umm. A then ring lo kan tia. Aw tlangval khan a neih zawng zawng kha hralh ta sela chatuan nunna neih theih kan ring em? A then in ring lo, a then in ring inti in interesting tu a ni heng te hi. Tikhan kan discuss dawn chiah a ni hetiang zawhna awm zawng zawng te hi. Midang lo la response leh lawk teh u. A nih theihna lai a awm a, a nih theih lohna lai kha a awm ve tho bawk a ni. Debate ang kha amaherawh chu a nihna taka root atangin kan zir chhuak chin ang heti ang hian. Enge chhan tih vel te kha sawi duh nei kan awm zuai ang aw tah hian kan rin emaw kan rin loh chhan emaw. A hralhna vang ringawt chuan a nei lovang. Isua khan Hemi dan te zawm rawh tih kha mi zawng zawng kha zawm tawh se pakhat ila bak a tia khami kha han zawm leh ta chiah se la a hralhna avang ringawt chuan a nei lovang a rawn ti bawk a hlute in. Tunge sawi duh nei kan awm em aw tah khan Minute hnih emaw minute thum vel bak kan hawng lo ang amaherawh chu sawi rei chu kan awih lo anga sawi chu kan phal ang. A chhan chu a hralhna vanga nei tur ni ilang chuan kan neih zawng zawng hralh ila rinna kan neih si lo chuan a awm lo a ti ve ta tho a ni. Isua khan dawt a sawi mi tih te pawh kha Nunna i neih nan chuan thupek chu zawm rawh a ti bawk si a, vek bawk si a, zawm kim thei ta se la tih te kha a awm thei a ni. A theih loh leh theih tih kha a ni. Umm, a rawn lut thar te pawh kha chat lamah khan kan discussion kha ngaihnawm em em. Lo tel zel midang pawh an neih zawng zawng te mahse hmangaihna a neih si loh chuan awmzia a awm lo ang hmangaihna kha zirtir ber a. Awle kawng corner hrang hrang atang chuan a nei emaw a neihna lai leh neih lohna lai kha a awm ve a ni tawrh amaherawhchu ti hian ka sawi duh a ni. Pakhat ka en leh lawk Isua khan i neih hralh la tichuan vanah ro i nei ang a ti a, vanram kal tur sawi chianna ang pawn a ngaih theih a rinna chu a nei sa alawm tih pawh khan a awm bawk a ni. Helai hi discussion hi a a buai thlak ve duh em em a, amaherawhchu rinna kha nei teh reng em tih te pawh kha kan la discuss dawn a ni. Hetah hian a nei leh nei lo kha kan inhnialna a ni a, amaherawhchu thil kan hriat tur chu Isua khan, Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lovang tih kan hmu a ni. Kha pa kha Isua hmangin nge a thil tih that hmangin vanram kal a tum? tih kha zawhna a awm a ni. Thil tha kha tih char char a vanram kal a tum nge Isua kha? Isua kha chu zirtirtu tha, vanram kalna tur kawng hrilh thei mai turah chauh a ngai tihna kha awm ta a ni tiraw? Chutiang a nih chuan kan discussion kha pawimawh em em a, kha kha kan buaina thin a ni. Eh, ngarawh aw, ka ka rawn sawi zo lawk ang. A thil tha tih avangin vanram kal a tum tihna a ni a, chu chu a theih loh a ni nihna dik takah chuan Isua khan thupek te chu zawm rawh ti mah sela, heta hmuh tlang tak hi thupek kha a zawm thei dawn lo a ni tih a hre bawk a ni. Eh, heta ka sawi duh chu khami a hriat piah lamah khan a thil tha tih vanga lu tumna tak zawk kha Isuan a sawi duh chu nia. Thil tha tih vangin kan lut dawn lo a ni. Chu chu a theih lo a ni. Van khua leh tui kan nihna bo hnu, van khua leh tui kan nihna kha Evi leh Adama atang khan a bo tawh a. Kan chan let leh theihna kawng chu Isua kal tlang chauhin a ni. Thil tha pawh kha ti mah ila, thusawm pek kha vanram kal nan a ni hran lo va. Pathian kha lungawi zo chuang lo a ni. Isua Krista chauh lo chuan a lungawi zo chuang lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Chutiang a nih chuan a nih takah chuan a kal hmel awm tak si kha a lo kal dawn miah lo a ni. A chhan chu Isua ring lo khan a thil tih kha a lo ring zawk a ni. A thil tha tih kha ka zawm vek tawh, ka zawm vek tawh a ti a. Chumi chu chiang em aw? Kan chian loh chuan nakinah voice emaw khata maw khan kan rawn sawi chiang leh zel dawn a nia. Kan inzawt leh dawn a nia. I a dawt leh khawihrah chuan a rawn post tawh a, a nih tum Isua'n a neih zawng zawng hralh tura tihna chhan kha nia nunna neih theihna a nih si loh chuan tih kha kan zawhna chu a ni mai a ni. Isua'n a neih zawng zawng kha hralh tura tihna chhan kha niang nunna neih theihna a nih si loh. Then chuan a rawn chhang a. Tinge i khan a neih zawng zawng hralh tura tihna chhan kha niang nunna neih theihna a nih si loh chuan kan discussion hi tun mi hi pawimawh khawp mai. Isuan a fiah duh vang a ni thei tih kha a awm bawk a ni tiraw? Kha pa kha ama thatna in thatna in in a tlin lova famkim lo a nihna hriattir a duh niin ka ngai. Aw hei pawh hi answer pakhat chu a ni. Kan answer hi corner hrang hrang atangin la dik a, Isuan amah kal tlangin nunna zawng se a duh. Isua in amah a ring em tih a fiah. Didik Ralte, Endinga kan thil tih avanga vanram kai thei lo kan nih zia lantir duh a niang. Umm. Kan zawhna kha a nih tinge Isuan a neih zawng zawng hralh tura tihna chhan kha niang nunna neih theihna a nih si loh chuan ngatinge hralh tura tih kher a hrilh tlang nghal mai loh tih te kha chu hnu lamah khan kan zir ang a. Heta kan hriat chu a hmasa berah khan a rawn sawi nghal a, inhuamna kha a ni. A dang pawh kha a ni vek tho a, amaherawhchu inhuamna kha ka rawn sawi len duh bik a ni. A inhuam lo tawp a ni Isua zui tur khan. Bible-a kan hmuh chu tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws pawhin mi zui rawh se tih kan hmu a ni. Isua zui tur te tan chuan tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga nun chan chuan chu mi ngei chuan a humhim ang a ti a ni. Nun humhim duh chuan an chan ang. A nuna tlem reserve la neih khan a chan tir phah thei a ni. Khami tak kha a zawm theih lohna chhan kha a ni a. Hemi awmzia chu a neih zawng zawng hralh ai mah khan. A hausakna kha Isua zui dawn ta sela thlauh thla ngam angem tih kha Isua hriat duh chu a ni. Inhuamna nih ber chu khami lai tak kha a nei lo a ni. Khami inhuamna lai tak kha a nei lo a ni. Isua hian amah zui tur hian a nihna takah chuan neih zawng zawng hralh turin tumah hi min ti lo a ni. Neih zawng zawng hralh turin. Mahse, hemi bikah hi chuan Isua'n he pa thinlunga sum a ngainat zia a hmu a. Chumi harsa tak chu a kalsan hleih theih loh vangin a zawt a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Isua zui tur chuan kalsan neih inhuam kha a ngai si a. Aw kan la zir chhunzawm zel ang, ka lo kan lo sawi lawk deuh vak takin kan zir tur zel kha kan chiang ang tiraw? Isua khan a inhuamna kha a en a nih chu a inhuam lo, a thinlung kha hmuh tlang avangin khangte kha thupek kha ka zawm vek tawh, ka zawm vek tawh dan ang chuan a zawm a ni. Khatlaia zawm thei kha chu ni takah chuan an status kha sang a ni. Eh, aw, khatiang deuh khan lo ngai ta ila tha awm e, anmahni dinhmun kha sang a ni. Umm, an inhuamna Isua'n a en a ni. A dawt leh question ah kan en ang. Anih tinge Isua kha nunna dik tak Pianthara Isua rin kha tlang taka hrilh nghal mai lohna chhan kha ni ang. Isua khan ngatinge hrilh tlang ve nghal mai loh. Duh nei kan awm em maw hria khan awm ve la. Kan te hi la tam tho a. Hrilh pawh ni se zawm thei lo tih a hria. Umm. Isua khan a hmu tlang vek a ni tawh pakhatnaah chuan. Share duh nei kan awm em aw? A Kima te share duh i nei em aw? Tah hian Isua khan ka tinga hrilh mai lohna chhan kha ni ang. A share duh chu loin unmute mai ta ula. Enge chhan nia kan rin deuh hlek. Chat hmang pawh khan a sawi theih tho a. Fiahna pal tlang thei nge thei lo fiahna pakhatna a ni. Tiraw? Ama thatna a hlawh chhuah theihah a la ngai tlat dawn a ni. Hei pawh hian a ti chiang viau a ni tiraw? Ama thatna Thil awmzia kha la man lo a ni tiraw nihna dik takah chuan tha famkim lo a nih zia hriat tir duh a niang tih te pawh awm a ni. Awle kan sharing atang khan a pawimawh hlawm khawp mai kha kha eh a zawhna chhanna tak ni lo mahse keimahni nun nen khan a lo tehkhin zel thei ang chu interpretation ah kan la awm kan tih kha. Isua khan nunna dik tak kha ngatinge hrilh hlang nghal mai loh tih kha kan zawhna a ni. A hmasa berah tih hian conclusion keimah hian ka lo siam ve a. Isua hlutna te pawimawhna te kha hre mawlh lo a ni. A hmasa berah chuan ama thil tha tih kha, thil tha tih hmanga vanram kal dan tur kha a zawng a ni. Chu chu mihring tan tih theih rual lo a ni. Isua hlutna tal te kha chu hria se chuan Isua khan a hrilh mai ang chu tiraw. Amaherawhchu chu thil tha tih a step kha la hniam lutuk zawk a ni. Isua hlutna leh pawimawhna a hre lo. A pahnihna chuan Isua zui tur chuan eng pawh chan na inhuam hmasak a ngai a ni. Isua zui tur khan a kalsan tura hausakna te ngaihtuahin zui loh mai a thlang zawk a ni tih kha kan hria a ni. Hmasa zawkah chuan Isua hlutna leh pawimawhna a hre lo a. A pahnihna chuan Isua zui tur chuan eng pawh chan huam hmasak a ngai a, inhuam hmasak a nih chu. Zui hnuai inhuam nge inhuam hmasak kha a ngai tihna a nih chu. Kan thinlung kha lo in prepare ve ngai a nih chu. Keimahni pawh kha lo inzawt ta ila kan inhuam hmasa nge kan lo ti ve deuh nghal tawp. A inhuam lo em em a ni tawrh a zui tur khan vanlam luh kha duh ve si a, he leia la hausak tho kha duh bawk si a buaithlak a ni hetiang tan kha chuan. Extra question hi ka rawn siam lawk duh a. Hetah hian Brother Akima kha lo inring sela tuna kan question ah hian midang te a thei velah min lo chhan sak ta sela. Chuanin chat hmang pawh khan kan chhang leh zung zung dawn a extra question verse 25 leh 26 ah khan kha ka rawn lut zuai duh extra question te tihna chhan pawh kha ni a. Zirtir ten an hriat chuan mak an ti em em a, chuti chu tunge chhandam ni thei ang le an ti a, Isuan anni chu a en reng a, an hnenah chu chu mihring tan tih rual a ni lova, Pathian erawh chu Pathian tan erawh chuan engkim tih thei a ni a ti a. Vanram luh harsat zia kha sawi a thil tih hmang khan Zirtirte pawh khan an la man chiah lo ni nih dik takah chuan chhandam nih theihna chu mihring tan tih theih rual a ni si lo va, Pathian tan chuan tih theih a ni si a tih hi eng nge awmzia ni ang? Mihring tan chhandam kha tih theih a ni si lo va, Pathian tan chuan engkim tih theih a ni si a, a ti a. Kha kha eng nge awmzia ni ang? Verse 25 leh 26 ah. Brother eh ending ate sawi tui nem aw khalai khan. Oh, okay eh tlem kan sawi ang aw han tih chuan. Oh, ale ale. Um um Ka rin dan tawi tawi ka rin dan ka ngaih dan han sawi ve ta ila ih tawk engtin nge ni kha brother question kha kan theihnghilh daih chu. Chhandam nih na chu mihring tan tih theih a ni si lova Pathian tan chuan a theih si a. Ti khan chang 25 leh chang 26 na lai kha kan sawi ber chu. Chhandam chhandamna kha Isua'n kraws a min thihsakna kha a ni ta a, ih khatah khanin Isua kha famkim a ni ta a, ih amah kha fel famkim a ni ta a, mihringte ih mihringte chu ih felna nei loh eh sualna nei lo tumah kan awm lo a, Bible ah pawh kan hmu ta a, ih chuvang chuanin mihring tan chuanin kha chhandamna kha ih tih theih ve a ni lo a, eh Pathian fa Isua pawh Pathian tho a ni ta a. Khami avang khan Pathian khami avang khanin ih Pathian fel famkima kha a ngai niin ka hria. Mihring ka chu ih sualna khat kan nih avang khan sualna nei kan nih avang khan khami kha sawi niin ka hria a ka lawm e. Aw a lawmawm em mai. Engtin chiang tak leh fiah takin an sawi a. Ih khami corner lo ang emaw khami rawn ber chhah duh te kha kan awm em aw. Kim hi ka sawm ve teh ang. Ngaihdan a lo neih takin. Brother Akima hi a inpeih em aw? Net a tha lo deuh nge? Awle. Eh, KGF atangin din din i kha sawi duh nei ang aw. Verse 25 leh 26 kha enge awmzia ni ang? Chhandamna kha mihring tan tih theih rual a ni si lova, Pathian tan chuan tih theih a ni si a, tih ang chi te kha. Eh, a hrang hrang atanga kan ngaihthlak hian keimahni hian a lo chiang ve thin a ni tih kha khami ni vang khan lo nghak hram hram ta ila. A in unmute thei a sawi duhin neih chuan kan EGF lam atang te pawh khan in hau reng e aw. Aw sister Hlutei lo sawi rawh in unmute thei ang. Aw, ka ngaihdanah chuan maw mihring mihring hian thil tha tia vanram kai te hi kan tum thin a, keimahni thil tha tia vanram kai te hi kan tum thin a, mahse kan thil tha tih avanga vanram kai tur kan ni lo a, chu chu thil tha tih kha kan tih theih tawk a ni a mihringin, mahse chu chu Pathian nen chuan Pathian Pathian kan rinna avang zawk khan ih a lo tih theih zawk a ni kan thil tha tih vang a ni lo a mahse Pathian kan rinna vang a nia chu chuan thil tha te min lo tih tir dawn zawk tih vel ka ngaihdan chu a ni. Awle. A lawmawm hle mai. Kha tlangval kha kawng bo em a ni tiraw? Thil tha tih vang khan kai kha tum tlat a Isua Krista hlutna pawh kha hre lo a ni. Rinna hrilh tur pawh khan Isua Krista hlutna pawh kha lo la hre fiah zo lo ni tih kha kan hmu thei a ni tiraw? A thil tha tih leh thil a innghat mai chakna tih theih a ni lo. Theih a ni tiraw? Mihring chakna chuan thil tih theih ni lo a ni. Hetah hian conclusion ka rawn nei leh lawk duh a, hemi zawh application ah kan lut dawn a, helai ka rawn lut tel zuai duh si a. Eh, kan hre vek seng lo a, mahse chiang taka awm chu Isua khan Matthai bung 28 chang 18 ah khan lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tiin a sawi a ni. Hei hi a awmzia chu china kan sawi tawh ang khan van khua leh tui nihna kan neih tawh loh kha Isua kal tlangin pek let kan ni. Van khua leh tui nihna chanvo kan neih tawh loh kha. Van khua leh tui nihna kan chanvo kan neih tawh loh kha. Thuthlung hlui hun chhung zawng khan an lo nei tawh lo va. Mahse Isua khan kan tana tih khan pek let kan Isua kal tlang khan pek let theih kan ni. Engtiang pawhin perfect tum ila, mihring kan nih chuan kan perfect dawn lo a ni. Hei tak hi Pathian tan chuan engkim tih theih a ni si a, a tih chu a ni. Keimahni ni lovin, Isua vangin a ni. Keimahni vang ni lovin. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh, a tih awmzei kan sawi fiah leh duhna chu. Eh, mihring kha Evi leh Adama atang khan Pathian thinurna kha keimahni chungah a tla tawh a, Pathian lungawina reng reng kha a awm thei tawh lo a ni. A nihna dik takah chuan thil tha kha an perfect thei lo a ni. Perfect pawh kha lo ni ta re re sela, Vanram kal lampang kha Isua Pathian khan a sawi chuang lo a ni. A chhan chu khata khati hun thuthlung hlui hun laia Pathian promise kha chu in thlah te ka ti pung ang tih ang te kha ni chauh zawk a ni. Vanram kal leh vankhua leh tui nihna dinhmun tumah ka pe hran chuang lo tiraw? Kan hmuh theih tawh chu Isua'n Lalna thuneihna zawng zawng a pek a nih tawh kha keini chuan ka rin mai khan vankhua leh tui kha kan lo ni ve tawh zawk a ni. Hei hi sawi thui a chak awm hle mai a, amaherawhchu tunah chuan kan topic a nih rih lo vangin kan la sawi hrih lo vang. Helai takah hian Pathian tan chuan engkim tih theih a ni si a tih a ni. Keimahni vang ni lovin, kan thil tih vang ni lovin Isua vang zawk khan Isua kha Pathian a ni a, Pathian vang zawk khan chhandamna chu kan nei thei a ni. Kan perfect dawn lo a ni. Midang hian zak zum deuh hlek a tih te a rawn awm a. Eh, zak lutuk lo ang aw. Eh, application ah phei kha chuan keimahni nen khan kan in compare vel dawn a ni. Zawhna kha a tam tawh lo kan ti rei tuk lo ang a, amaherawhchu chu kan zir chhun hi pawimawh dawn a ni. Eh, kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni a ti a, keimah theihna avanga vanram kai thei kan ni lova. Kan kai theihna kawng awm chhun chu amah Pathian, Isua kal tlang chauh a ni. Amah kha kawng awm chhun chu a ni. A lawmawm hle mai. Aw, hei kan hriat chian a pawimawh tak meuh meuh a ni. Bible-ah a inziak a, beng a hriatna hi kan hre liam mai. Amah chu keimahni tak tak min rawn convince theitu tur kha a pawimawh a ni. Chuanin an sawi thin chu hemi tak hi kan hriat fiah tur chuan beng a hriain mai zan ka hre thin che tih te pawh khan ti ve a ni. An sawi thin author pakhatin Salvation is both costly and free, Salvation is both costly and free tih hi ka lo fiah lawk. Chhandamna chu a to hle erawh chu a free in kan dawng thei tlat. Chhandamna chu mihringin a man pe dawn ila kan pe zo thei lo a ni. Thil tha tiin kan pe zo thei lo. Chhandamna chu vankhua leh tui nihna kha Tha famkim pawh ni ila, he leiah hian dan tha famkim kan tih chu dan kha zawm famkim pawh ni ila, vankhua leh tui nihna chanvo neihna turin a hlu tawk chuang lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Mahse Isua'n min free tlat a ni thung a, khami thil to tak kha khawvel sum zawng zawng pawhin a a lei theih lo a kha. Isua'n min free tlat a ni. Hei hi a hlut zia kan hriat fiah ngai a ni. Tunah khan benga hriatna mai kan hre leh mai thei a, amaherawhchu thinlunga kan hriat theihna tak tak turin Pathian kha thlarau tak kan au ve te pawh kha a ngaiawm e. Application kha kan fiam aw, te kan la nei em, han zawhna kan la nei em aw, interpretation kha pawimawh si application ah kan lut tawh dawn a, inpumpekna thinlung a nih kha keimahni kha eh Isua khawngaihna te kan va zir leh deuh vak a. Zawhna a awm loh chuan application ah kan lut dawn ang. Tunah hi chuan nangmahni chan lam kha ni ve tawh a. A share duh kan awm kha chuan inthlahrung lo ila lawmawm khawp mai a. Chat leh voice a rawn share thei kha. Chutih rualin lo ngaithla ve vang vang te pawh kha kan lawm em tho chu. Kan hlawkpui ngei kan beisei a ni. Isua hnung kan zui theihna min kaltu thil te hi kan kalsan ve em? Isua hnung kan zui theihna min daltu thil te hi kan kalsan ve em? Enge min daltu thil nia kan hriat? Enge min daltu thil nia kan hriat hi Isua hnung kan zui theihna? Mi hausa kha chu a sum te vang khan Isua hnung kha zui thei lo a, a hei hi chu a ti a. Keimahni hi enge min dal tih awm em? Full surrendering pawh inhuam kha ngai em em a, enge kan huam loh hi nia kan hriat. Keimahni nun ni mal tak khan kan sawi hre ni thei a, inngaihtuah chung ran khan Mizoram ang zawng pawn thatchhiatna ang chi te pawh ni thei ni der aw. Khawvel thila kan ngaih pawimawh zawng hi a ni duh khawp mai. Aw lawmawm e Brother Richard a, khawvel thila kan ngaih pawimawh zawng a huam zau khawp mai tawrh hei pawh hian. Mi kan in an loh ang angin min daltu in ang lo mahse kan nei vek a ni. Phone phone pawh hi min daltu chu ni ve ni tawrh. Entir nan Pathian pawlna aia phone khawih chak Zan mut dawnah pawhin phone khawih hrep pawh chuan tui ka tawngtai te hi har thin a ni tiraw mut dawnah hian. Pathian pawl ai kha chuan khatiang zawng zawng inhuamna kha nu leh pa te kalsan ngai lo ni ta sila kan kalsan thei ang em tih ang zawng zawng te kha. Khang zawng kan inhuam em? Inhuamna hi a pawimawh em em a ni. Hemi khan sawi duhna chhan chu kan chat ah khan lo sawi zung zung mai ula, sawi duhin neih kha chuan nangmahni kha rawn lo in unmute mai ta ula tha awm e. Hemi kan inhuam lo a, Isua hnung kan zui ve tawp hian kawngka zau a tih ah hian kan lo kal ve reng em tih te pawh kha ka rilru a awm a tunah hian in surrender fulfill thei si lo. Kawngka zau lam kan panna kawng tur hi a lo ni lo maw tih te pawh kha a lo awm thei a ni. Phone te eng nge min daltu nia kan hriat? Kan inhuam loh, sim kan tum miah loh kha a ni ber ang chu. Hei chu ka sim lo mai ang, misual ka ni sia, ka sim thei chuang lo vang. Zahzumna, aw zahzumna hi kawng leh lamah chuan a ni ve viau a ni tawrh aw. A chhan chu mi hmaah sharing tul deuh awm ta se. Zak chung chunga kan sharing ngam loh kha chuan Pathian tan khan kan inhuam chiah lo tihna a ni tawrh aw. Insum theih lohna, insum theih lohna pawh kha a ni. Insum theih lohna kan tih chuan kan insum theih lohna kha sim kan tum dawn chuang lo tihna kha kan rilruah chuan lo awm ta se la, min daltu. Didiki sawi duh i nei em aw? Khami chungchang han maw? Hre thei em? Aw, hre thei e. Elo zahzumna hi i keimah han sawi ta ila min dal thu ni na em em chu entir nan zing tawngtai te biakin ah te an lo kal duh ta. Khatiang te khanin ih min ni lo hmu nga tih vel hei zahna maw khatiang khanin ih keimah kha min dal em em thin a ih chu chu a ni deuh mai. Aw a pawimawh khawp mai kei pawh ka ni thin a ni. Aw a le ka lo awm lutuk e. Mahni room a tawngtai mai mai pawh hian ka ro chhungten lo kal chuan kan meng nghal keuh mai a. Tiang mai mai te pawh kha Pathian kan zahpuina lo ni ngem inhuamna thinlung tak tak a kha. Nura chat lamah kan lut leh ang. Mahni mimal theuh a kan harsatna hneh thei lo khawpa huaisen tawk lohna. Huaisen eh, na hi pawimawh em em a ni tawh huaisenna. Kan thil hnaihlut ber te hi an ni fo. Brother Sangtea, kan thil ngaihhlut ber hi kalsan hi kan inhuam lo thin a ni tiraw? Kan application dawt leh tur hi pawimawh dawn khawp mai a hetah hi chuan. Pathian pawlna hun kan neih tlem hian a hnung kan zuina hi a ti thuan awpin ka hria. Pathian pawlna hun kan pek loh te pawh hi e ka pe leh peih tak tak chuang lo ang tih ang chi te kha. Hei hi chu keimahni theuhah kan chiang ber ang. Kan chak lohna leh Isua hnung zuina min daltu chu tam tak a awm thei a, mihringah a thawh danin ang vek lo ka ti. Sister ding ding i lo awm hle mai. Keimahni theuhah chak lohna kha kan nei ni tiraw? Midang chak lohna lai kha kan chakna a lo ni ve thung thei a. Tisa chakna zawng zawng hi a nih ka ring. Galatians 5:7 Tisa hian thlarau dona lam a chak thin a, thlarau pawhin tisa dona lam a chak bawk si thin a ni. Kan inhuam a ngai ni tiraw kha mi zawng zawng a kha. Uirena sual a kha kan inhuam phawt a ngai ni. Hmasa berah chuan. A lawmawm hle mai. Thil hrang hrang keimahni corner atang teuh khan kan rawn sawi thei a. Sharing duh te nei kan lo awm khan mi kha pawimawh ka ti riau mai. Enge min daltu Isua hnung kan zui theihna tur atana min daltu kan kalsan theih loh. Kan in kan kalsan huam loh tihna anih chu. Pathian aia kan thil dah hmasak zawkna. Pathian aia thil kan dah hmasak hi eng nge niang aw tih kha mahni theuh ah han inzawt ta ula. Kei pawh hi ka nei thin a, amaherawhchu chu nitinin ka hneh a. Mahni theuh kha lo inzawt tai la tiraw? Helai hi pawimawh khawp mai, Pathian ai kan thil dah hmasak zawk kha Pathian avangin kan dah chhe vek ngam em? Kan peih bo vek ngai em tih kha a ni. First priority kha Pathian khan a duh si a. In hre thei em? Aw, hre thei e. Kan lo share anga he thil ah hian Pathian aia thil kan thil dah hmasak zawng zawk enge atan kan dah bo ngam em tih hi Pathian tan kan dah bo ngam em tih hi ka nunah hian chiang lutukin ka tawng ve tawh a ni. I conference dawn hnaih khan nia i khang hun lai khan Pathian fakin kan lam dawn a, chuvang chuan ngaihzawng ka neih lai a ni ta. Ka ngaihzawng engmah ka be ngai lo a, a chan chu rilru la pengtu ni thei ni Pathian kan fakna hmanrua ah hian i Setana hian a hmang thiam em em a, ngaihzawng tih te in nei deuh fur ang a, i ngaihzawng te nena thil tih dawn hi chuan thil dang dah pawimawh a, thil lo dah that daih hi kan pawi ti lo thin a ni. Awmzia chuan khang hun lai khan he he ka ngaihzawng hi ka thlah loh chuan Pathian fak duhna rilru tak tak ka pu lo ang a, mahni lansarh duhna tawk lekin Pathian kan lo fak ania kan tia. Amaherawhchu chu khatah tak khan Pathianin rilru damna maw i min daltu anga kan ngaih kha malsawmna chantir hlauh thei a, i rilruna kan rilruna dawn maw kan tih laiin kan rilruna chuang miah lo a ni. Chuvang chuan Pathianina kan nuna hnawk a tih hi chu engtin tin maw ni hauh i mak deuh deuhin a la tho tho a chuvang chuan i Pathian laka min daltu hi chu mahni hian kan hlih thlak ngam phawt chuan a let leh hi Pathian hian nawmna rilru hlim veng vengna te hi min tiam tlat a ni tih kha hria ila a pawimawh. Lawm hle experience ngei kan ngaithla a. Pathian kan biak theihna tur atana min daltu ang kha kan peih bo vek turin kan inhuam em tih kha a ni ber a nih chu. Inhuamna kha kan sawi, inpumpekna thinlung kan thupui a nih kha. Inhuam phawt mai kha ngai ni ta rawh. Hmasa berah chuan inhuamna kha rilru a lo awm ang u. Kan tih theih leh theih loh kha chu kawng leh lamah lo la dah ta ila kan inhuam em tihna zawk kha a ni. I phone kha tih dawn kha chuan kan lo. kan rilru kha lo hnim ruai mai thei a, amaherawhchu khami kha Pathian Pathian i phone ngei khawih nasat zawk a, Pathian i biak tam nasat zawk pakhat lek ka rawn sawi ve mai mai nih chu. Chu mai mai ah te chuan Pathian chuan a hmasa ber a duh si a, amah aia vei kan neih zawk pawh hi phal lo a ni tiraw. Chumi tak chu zawi zawi a khatianga kan inhuam miau kha chuan zawi zawiin kan peih thla dawn a, perfection ah khan kan kal zel dawn a ni. Inhuam phut kha a ngai ve a ni tiraw. Eh, khapa sum eh tlangval hausa pawh kha han inhuam se, van chatuan nuna chu kal nghal mai lo amaherawh chu perfection ah khan a kal anga hmu chho zel ang tih chu a hriat theih a ni. Kha chu kan sawi eh thui lovang. Application pahnihna hi eh khami kha ka rawn sawi leh lawk ang a eh a answer kha keima conclusion lo siam dan ka tihna nih chu. Kawngka zau lam kan panna kawng inhuam lova Pathian zui ve, Isua hnena inpe ve ringawt te, midang an inpek avang te, zan khat thil tu a, mina an sawmna pui thu em avanga inpek ve ringawt te inhuam miah si lova, thawk leh khata inpek ringawt hi kawngka zau lam kan panna lam te hi ni ngem tih kha kan hriatthiam theih dan turin ka rawn sawi lawk duh a. Lo in surrender vek tawh, inhuam taka lo in surrender tawh kan awm ang a, a then chu kan awm lo maithei ni, lo la in surrender reng reng lo. Tunah pawh khan kan awm ka ring, kan zavai mah hian kan lo ni zawk mai thei ni. Chutih rualin eh ringtute chu infuih a, hmasawn zel tur kan nihna angin lo la awm lo te tan khan lungngaihna tur reng reng a awm chuang lo a ni. A chhan chu kan lo inhuam famkim vek lo nih pawhin a chhan chu hun rei tak Pathian duai lo zui ve na te kha a thlawn lo a ni. Hun rei tak Hun rei lo tak pawh i lo zui ve tawh, zui zel in la duh thei. Hun rei tak Pathian duai lo zui ve tawhna te kha thlawn dawn. A chhan chu nitin a Pathian i auh khan i hre chiang telh telh a, i hlut loh zia te, engmah lo mai nih zia te kha nitin a Pathian i zui khan i hre chiang telh telh a. Khawvel hi engmah lo mai a nih zia te i hre chiang chho zel a. Full surrending, full surrendering, inpumpekna thinlung nei thei tur khawpin i la awm em em ang tih kha tun a ngaikal reng kha chuan eh ka promise che ni. Nghah a bei a zawn ve te hi ngai ni. Tunah khan heta i rawn tel chhan pawh hi Pathian thu i hriat duh vang a ni nia dik takah chuan SLTC lo kal chhan pawh kha i zawng a ni. Kan zawn kha keimahni rawn chiang telh telh a, keimahni nun lo hlut loh zia te, Pathian ropui zia te, engmah kan lo nih loh zia te, amah lo chu inngahna tur kan neih loh zia te kan zir chuang chiang chho telh telh a, he khawvelah lawmna tur reng reng a lo awm loh zia te leh innghahna tlak a awm loh zia te kan zir a, surrendering nei thei tur khawp te khan kan awm thin a ni. Kha kha a dawt leh ah chiang zawkin kan discuss ang. Tunah last question ah kan lut deuh nghal mai dawn ang a, hetah hi chuan share ve kan tum a, tunah pawh khan kan share tha hle mai a, ani kan neih zawng zawng kalsan tur khawp kan zui duhna tur atana pawimawh eng nge? Eh chat ah khan a rawn type ang a. Kan neih zawng zawng kalsan tur khawp kan zui duhna tur atana pawimawh eng nge? Surrendering life in surrendering ve ringawt ila khami duhna tur khawp kha eng nge pawimawh kan neih theihna tur khan a zawhna kha confuse confuse deuh mai thei a amaherawhchu. Entir nan Vishal a i kal dawn ta. Vishal a i kal duhna chhan kha eng nge? Dawr danga kal miah lova i va kal duhna chhan kha eng nge? Dawr danga kal peng miah lova i va kal duhna chhan kha eng nge? Khatiang deuh te pawh khan kan rilru ah an awm ta sela. Khami duh tirtu che kha eng nge? Eng nge pawimawh? Chatuan nunna. Chatuan nunna tih pawh kha kan hre tho a, mahse kan la insurrendering thei si lova, eng nge la pawimawh ni ang? Kan thiam ang angin chhang leh lawk ang aw, hei pawimawh ka ti lutuk a, a chhan chu mihring hi thawk leh khat a, ruat lawk bik te kan nih loh kha chuan thawk leh khatah hian thil hi a thleng nghal tawp mawh em em a, kan rilru te hi thawk leh khat a in change nghal tawp mawh em em a ni. A solution kan zawng dawn a ni tunah hian. Messi Isaac-a zui tura kan thlan kan hriat chian zel hnaah. Vishal khan tehkhin tel a, Vishal ah chuan thil a tlawm a, a quality kha a lo tha ve tho si a tiraw? Kan va hriat chianna kha pawimawh em em bawk a ni. Thil dangah to tih kha kan hre ve kar si a. Lalisua min hmangaihna leh amah kan hriat chian zelna in amah min zui duh tir inpekna. Lalisuan min hmangaihna leh amah kan hriat chian zelna in amah min zui duh tir hriat chianna tih kha ding dingin a rawn sawi leh a ni tiraw? Amah hmangaihna inpekna inpekna kha engtin nge kan neih theih ang tih kha kan zawhna chu ni deuh rather ending inpekna ka va inpe teh ang. Entir nan i thian huat deuh kha vawiin chu hepa i hmangaih kan tum ange, kan hmangaih ange ti ta la i hmangaih nghal ngawt thei lovang. Enge a steps a kha tih ang deuh nei chu kan zir tur chu maw? Nun hlimna kan duh vang a ni ang. Kan ngaihtuah lawk nge hei hi kan zui duhna tur atana pawimawh chu nun hlimna kan duh vang a ni ang tih te pawhin kan rawn chhang a. Pathian hi engkim a nih avangin a pawimawh e. Pathian kan hmangaihna avangin share duh te kan awm em aw. Hei tlemin ah question hi confusing deuh lek a thu awihna thu awihna um thu awihna hi pawimawh em em tho ni tawh ang question kha kan sawi leh nge a nih kan neih zawng zawng kalsan theihna tur khawp kan zui duhna tur atana pawimawh eng nge? Kan zui duhna tur, full surrendering kan neih theihna tur atana pawimawh hi eng nge ni ang tih kha kan zawhna a ni. Tlemin a then khan kan man a, a then chuan kan man tho a. Pathian kan hriat chianna tih te pawh khan an rawn sawi a, kan zui duhna tur atana pawimawh. Thuawihna. Engvangin nge thu kha kan awih ve rih ngawt ang? Kan zawhna hi a ril lutuk a kan hre fiah zo lo nge amah thlamuanna kan neih theih nan amah kan hriat belh duh zelna kan neih theihna tur kawng chu amah kan hriat belh duh zelna tih te pawhin a sawi thei a ni tawh a, engkim dang zawng aia amah kan thlanin Engkim dang zawng aia mah kan thlanin enge kan thlan duhna chhan tura kha ni ang tih kha kan zawhna deuh kha a ni. Isua hi zui ka duh, ka in surrender dawn ti ila engmah inhuam si lovila in surrender ve ringawt kha awmzia awm dawn lo a ni. In surrender na thinlung kan neih theihna tur kha enge liam satliah ringawt kha ni lo et cetera. Kan time te la tam bawk a tlemin eh answer chat lampang kha khan nghak deuh rih a. Amah chauh hahchawlhna leh hlimna tuantling a awm avangin tih pawh kan hmu bawk a ni tawrh. Kan neih zawng zawng kalsan tur khawp chuan kan zui chhan kan hriat chian a tul hle ang. Hei pawhin a rawn sawi fiah viauin ka hria. Isua thatna leh rinawmzia kan hriat fiah zel nan kan kalsan tih aia Pathian min hmangaih zawk tih hriatna atangin min hmangaih tih kan hriat chian avangin Isua'n min hmangaihna in kan thinlung a tih tui ralin tih pawh hi Ka lo support ve viau ringawt. Ka support vek a amaherawh chu min siamtu ania kan nun chhan a ni. Umm a lo awm hle mai. Awle eh buai tak tak te kan ni bawk a kan conclude vat dawn ang a, sawi duh nei hemi chungchanga sawi duh nei hrim hrim kan awm kha chuan keimah kha private emaw in min lo hrilh mai ang a chuanin eh eh zanina kan question min lo siam sak tu brother Fakte kha tawp tawngtaina tur atan khan lo in ring ta sela kan program te min khar sak turin helai hi pawimawh ka ti em em a ka rawn sawi leh ang a eh. Kan neih zawng zawng kalsan kalsan theihna tur khawp in surrendering life eng pawh inhuamna kan neih theihna tur khawp kha atan khan eng nge pawimawh kan tih kha chu a tirah te pawh khan kan lo chhang zeuh zeuh a, kan chhan kha tha vek a amaherawh chu hetah hian conclusion keimahin ka rawn siam ve a ni. Eh Rom eh bungsawm pakua nge bungsawm ka hre chiang chiah lo a amaherawh chu eh a chang ka lo ziah lo vangin rinna chu hriatna vangin a lo awm a a ti a ni. Rinna kan neih hmasak phawt a ngai ni tawh. Kan rin tura hi kan hriat chian a ngai dawn a ni. Rinna chu hriatna vangin a lo awm a ti a ni. Chinah khan kan lo sawi vuai vuai a thenkhat khan Vishal-ah khan thil a tlawm a ni tih kha hre hmasa lo ilang chuan kan va pan kher lo vang tawh. Thil a tlawm a, Aizawl la thil quality dang te nen khan a inang tho a ni tih kha chu kan hre tlang vek a ni. Amaherawh chu Vishal-ah kha chuan thil kha a lo tlawm bik a, thil a awlsam si a, fair bawk si a, bungrua an nei ngah bawk si a, va panna chhan tur tha tak kha kan lo hriat chian tawh vang a ni. Chutiang chiah chuan rinna chu hriatna vangin a lo awm a tih a ni. Kan rin theihna tur chuan hriatna kha kan neih hmasak a ngai a ni. Surrendering kan neihna tur chuan innghahna tlak a nih zia te kha kan hriat hmasak kha a ngai a ni. Kan rin tura hi kan hriat chian a ngai dawn a ni. Hrechiang lo hian zan khat a Lalpa zanin chu ka inpe e, kum tluan atan ka zui tawh ang che kan han ti ve ringawt hi chu kan hriat chian hma hi chuan a nena dik takah chuan kan inpe satliah ve mai kha a lo ni thei deuh a ni. Rinna chu depend te an ti thin a ni. Depend mah midanga innghah pum hlumna, keimahni lam inngaihtuah chang tawh lovin Pathiana independ tur a ni. Keimahni kha chu lo ropui ve, keimahni ropuina tur lam reng reng ngaihtuah lovin Pathian khan kan hma lam kha hruai char char thei se la. Chumi depend nei thei tur chuan kan rin tura kha kan hriat chian a ngai ni tiraw? Hla phuahtu Silzarmawia chuan hre chiang ila nang ka vah bosan tawh lo ang che ti hial a ni. Kan hriat chian loh lutuk avang hian Pathian nihna te, a khawngaihna te, a attributes hrim hrim a, a hmangaihna zawng zawng te kan hriat chian loh lutuk avang hian kan vah bosan thin a, a pawimawhna te, kan tana a pawimawh zia te, a ropuina te hi kan hriat chian loh avang hian kan lo vah bosan leh thin a ni. Kan hriat chian tak tak loh vang hi a ni. Cyril Zarmawi hian lo hmu chiang em em a, hre chiangin a nang ka vah bosan tawh lawng che a ti hial a ni. Chuvang chuan kan hriat chian kha a ngai a ni. Full surrendering kan neih theihna tur kha chuan kha pa tlangval hausa khan Isua kha a lo hre chiang reng reng lo a ni. A zui theihna tur khan a thil tha tih kha ama lampang kha dah san em em avang ringawt khan a ni. Sawi leh sawi hnu eh kan la hre chiang tawk lo a nih chuan hriat chianna khatiang inhuamna kha kan la nei tawk lo a nih chuan kan la hre chiang tawk lo a nih chuan beidawng lo ila tih kha ka chah leh tho duh cheu a ni. Tunah khan i zawng mek tho ni nang pawn Bible study hmang hian i rawn zawng a ni nihna dik takah chuan Pathian hriat chian i tum a, i rawn zawng a ni. Lalpa chuan a kotu zawng zawng te chu hnaih thin a, tih tak zeta amah a kotu te chu a hnaih thin a ni. Tih tak zetin i rawn zawng ang a, tikhan i hre chiang telh telh ang a, i ti tak tak zel ang a, amah kha i hre chiang chho zel ang, inngahna tlak a nih zia te kha i hre chho ang. Tunah khan i zawng mek a ni. E, hriatna famkim lo la nei lo mah la, beidawng lo turin ka duh che, i hre chiang chho zel ang a, rin tlak leh inngahna tlak a nih zia leh he nuna hlimna awm loh zia i hmuh hunah i la in surrender full inpumpekna thinlung tak tak kha i lo la nei chho thei dawn a ni. A then chuan kan nei tawh tho ang a, a then chu sang tak la nei lo chiah chiah te pawh kan lo ni mai thei. Eh, amaherawh chu khami khami kawng a way ah khan kan awm a ni tih kha zanin rawn kal khawm zawng zawng te hi ka hrilh duh cheu a. Mi hausa he lei a rokhawl, he lei chauh thlir tan thil awmzia hi man a lo va har dawn em tih kha ka thinlung ah a lo awm leh a. Kum tam tak a lo thaw ve tang tangna kalsan huam tura han intih chu, a hausakna zawng zawng kalsan huam tura han intih chu. Tin, mi hausa te tan chuan mamawh anmahniin engkim a intum thei a, midang tanpuina an ngai lova, midang biak tawn pawh ngai vak lo, midang khan an rawn be tawn huai huai a, Isua an mamawh zia chu hriat a har lehzual dawn a ni tiraw? Khalai te kha mi hausa hai biak ka rawn sawi duh a, mi hausa tan a har a, keini hausa vak lo tan pawh hian a har viau a ni tiraw? Hausa em em lo mi hausa kan tih chin tan pawh khan a har a, keini hausa vak lo lei a nawm chen tur nei vak lo tan pawh hian a la har tho a ni tiraw? Zan khat thil thu a, mood situation a danglam min kohna vel an rawn siam a, zan khat a tih huk a, han tih zawh vek a. han surrender ruap chi pawh kha ni chiah lo ni, hriat chian chhoh zelna atang khan a ni. Isua lal leh chhandamtu kan pawm ve chawt hi thil dik a ni ber em tih te pawh kha nominal Christian kan tam phah a, Lalpa Lalpa min din zawng chu tih kha tih zingah khan kan lo tel ve thei reng a ni tih te pawh kha ka rilru a awm a. Full surrendering thinlung nei tak tak si lo hian, inpumpekna thinlung nei tak tak si hian Isua kan lo tang ve chawt tih kha ka rilru a, kan zui tur hi ka chiang lo deuh thin a ni. A, hei hi chu ti a, hei hi chu ka sim thei chuang lo vang, hei chu ka inhuam lo, Isua ai ka ngaihpawimawh zawk thil a la awm tlat a nih kha chuan kalsan kan inhuam loh kha chuan tia kan liamsan mai mai chuan kawngka zau lo hi kan lo pan ve hiau hiau thei ni. Kawngka zimah chuan lut rawh u a ti a, kawngka zau lam chu lut an tam a ti. A kawng pawh a nuam bawk a, kawng nuam kha ni reng reng lo a ni. Amaherawhchu he kawngka zim tih hi original word atang chuan zim tak tak sawina a ni a, a lut pawh tlem te tak tak kan sawina a ni a, amaherawhchu kan hriat chian theih lo nen chu Isua'n kawng zim a tih hi Pathianah chuan ni khat pawh kha keini atana kum sang khat pawh kha ni chu kum ni khat ngaih ang lek kha a ni a, kawng zim a tih hi kan hre fiak phah zo lo a, kan hrethiam phak zo lo va, chuvangin kawngka zim a lut lo tur hian lo in ral ring ve tawp mai la tih kha kan chah duh cheu a ni. Chumi ni vang chuan keimahni khan insiam that ngai te, surrendering life kan lo la neih loh zawng zawng te kha Pathian tana inhuam a keimahni kan lo insiam fel ve kha a ngai a ni. Chutih rual erawh chuan mahni kha lunghnu lo ila a kawngaih awm mek a ni tih kha thlah lo turin ka duh che a ni. Chumi taka chu zaina ka fawi duhna che pawh a ni a. Full surrendering thinlung nei tak tak si lo hian Isua kan lo thlang ve chawp thei a ni. Zanin kan zira pawimawh em em chu surrendering unconditionally, it's easy to submit ourselves conditionally and expectation, chhan surrendering in total, in surrendering tawp kha, in pumpek tawp kha kan tih tur chu a ni. Amaherawhchu thil awlsam deuh chu chhan leh thil expect neih vanga in surrendering ve mai mai te hi thil awm thei ni tih kha ka rawn sawi leh zuai dawn a ni. Kha zawng kha kan zir theih tawk ni sela. Chuanin sawi duh nei chu kan awm lo aniang tawrh aw, min rawn private lo tlat a. A tawp thleng a awm zawng zawng te Kan hlawkpui nge hlawkpui lo chu ka hre lo amaherawhchu Pathian zarah kan kawng engemaw takah chuan kan hlawkpui ka ring a. Kar leh Monday, tun Monday lo awm tur hian kan nei leh dawn a. Kar leh Monday ah hian tun ang Bible study hi kan nei leh dawn a ni. Eh, chutah chuan lo tel leh theuh turin kan sawm chu EU bik tan Mizo tawngin. Chutah chuan eh in surrender eh tawh hnu hian Thil sual kan tih tawh miah loh char char ngai mi, kan perfect tlat a ngai mi tih ang chi te kha zawhna awm thei nia khatiang te pawh kha kan lo la zir chho leng a, zanna kan zir kha chu eh mahni inpumpekna thinlung kan lo neih phawt kha a ngai a ni, thinlung kan neih kha a ngai a ni. A hnua kan tluk leh tluk loh kha chu nakinah kan la sawi ang. Zainah kha chuan in surrendering thinlung ka nei em, ka nei lo em tih kha mahni theuhin lo la inzawt ila, a dawt leh kan zir tur hi pawimawh em em dawn a, chumi chu eh kan zir leh dawn a ni. Chuvang chuan lo tel leh theuh turin kan insawm chu a, zawhna tam tak la awm thei pawh kha kar leh ah kan conclude thei tur ah ngai la, kar leh Monday ah lo tel leh theuh turin kan insawm cheu a ni. Chuanin naktuk zanah hian EGF te Mizoram pumpui ang kha combine kan nei leh dawn a, a link kan rawn thawn leh ang chunga Saturday zan dar sal leh chanve ah Brother Zauan evangelism chungchang lam a rawn sawi leng a, chu pawh chu lo tel theuh turin kan sawm cheu a, kan hlawkpui theuh kan ring a ni. A link kha group velah kan rawn kan sawi tawh ang khan kan insiam kan rawn siam leh turah ngai ta ila chuanin Brother Faktea lo in unmute ta mai ta sela thusawi duh a nei emaw sawina hun kan peng a nei lo nih chuan ban tawngtaina kha rawn ti zui nghal mai sela a tha nge. Aw, Mama, brother Mama te a kha in preparation tha khawp mai. Ah, hei keini pawh kan lo hlawk lutuk a, hei kan lo sawi dun ve a. Chuanin zan ina pawimawh, a sawi zinga pawimawh kan han sawi leh duh chu hriat chianna lai kha. I hriat chian loh kha chuanin in surrender pawh kha a har dawn ta. Pathian a Pathianna kha kan hriat chian poh leh keimahni kha. Loh theih loin kan in surrender dawn tih kha min zir chhuah tir a kei pawh ka lawm khawp mai. Chuanin i midang pawh kha in nih ve tho ka ring a, chuan next ah khan kan inhmu leh vek ang a, chuanin kan inring tawh chuan i ka Pathian hnenah kunin tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Lalpa zaninah hmun hrang hrangah Lalpa nangmah nangma thu zir leh thei tura hun tha min pek avangin lawmthu ka rawn sawi leh a. Lalpa zanina kan thil zir te kha Lalpa nangman kan thinlungah tharin thu rawn sawi tir leh la. Lalpa mi hausa pa ang kha Lalpa kan ni vek a, Lalpa mihring te hi Lalpa mahni thinlungah hian Lalpa nangmah nena kan in pumpek theih lohna hi Lalpa kan nei theuh a ni. Lalpa a then chu mobile phone te, Lalpa a then chu ngaihzawng vang te, Lalpa a then chu chhungkua harsana neuh neuh vang te leh Lalpa mimal in Lalpa zahzum avang te, Lalpa tam tak kan nei, Lalpa hrang hrang, Lalpa keimahniin kan inhria a, amaherawhchu Lalpa kan hneh thei thin lo a ni. Lalpa nangmah kan hriat tawk loh vang che leh Lalpa, nangmah kan belh tawk loh vang che a ni fo thin a ni. Lalpa, khawngaih takin zanina kan thu zir hmang khan nang chu hriat fiah thiam chiang thei turin min tanpui la. I lalzia leh i ropui zia te hi Lalpa keimahnia min rawn i reveal loh chuan Lalpa, keimahni chuan kan hre thei lo ni. Lalpa, chutiang hre tur chuan Lalpa i thu te kan chhiar hnem a ngai a. Lalpa, nangmah kan auh hnem che a ngai ni. Lalpa, tharin chutiang tur pawh chuan kan ngaihtuahna thinlung min hawn sak leh la. Lalpa zanina zir zawng zawng te Lalpa keimahni theuhah a tharin thu te Lalpa min rawn tuh thar leh la. Lalpa mama te a pawh Lalpa a inbuatsaih na te Lalpa nangmah mal i sawm a i hnenah thu kan rawn sawi leh bawk e. Kan hun tur zawng zawng i kutah ka rawn kawl tir leh a, kan tihsual tik loh te erawh chuan min ngaidam turin heng zawng zawng hi kan sualna chhiar sela min ngaidam tu Nazareth Lal Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Brother Faktea kan lawm e han in unmute hlawm ula in in be khat tawh hlawm awm sia. Rawn lang vek rawh le. Mi chhuah nghal vek. Bye bye. Kan paste dawn mi thil sawi kha. Din dinin i Paul Washer a sermon Narrow Way, Narrow Gate tih kha lo ngaithla ve ro ti ni chu. In remchang hunah. In hmel kha kan va hmu ve chak hlawm ve lo dah lang ve ula. An cham maw? Sister Hlutei te kha i hmel ka lo ti lang ve la. E in hmel pawh hmuh nuam hle mai. Quiet time pawh. Quiet time pawh in neih khat. Khat deuhin in lo nei thin dawn ni. Nge iPhone chu. Lebanon te hian. Lebanon ni. Mizoram hun hrang hrang atangin kan rawn tel khawm a lawm hle mai. Kar leh Monday ah chuan hei hun ngaiah kan inhung a, naktuk zan kha combine a ni dawn a, thei thei kan lo tel bawk dawn nia. Umm fel hlawm lutuk e. Mang tha vek u. Mang tha leh a Kim. Mang tha u. Kan tlem zel. Mang tha u. Mang tha u. Mang tha vek u le. Ah, mang tha u le. Cái buồn nghe tao. Princess Queen. YouTube in la lang mek ani.